Ni 18 November 2021 a ni a, tunah hian hei Mizorama sikul awm hmasa ber te zing ami Sialhawk Government Middle School leh Primary School uan bulah kan awm a, tuna kan hmuh lai zawl hi dil kawm dil awmna tiang chu a ni a, hei vawiin ah hian kan han tih lan tur chu. Helai hmunah hian helai dil kawn pangah hian Sialhawk a thir deng thlah te inphumna bik thlan an nei a, helai hmun vel bawrah hian kan hmuh lai vel bawrah hian thir deng thlah te an inphum deuh zel a, hei hun a lo kal zel a tun hunah. Thang leh thar ten rawtna tha zawk neiin thlan mumal zawk an phum tawh ho zawng zawng te leh a hla zawk an thlah tu te ziak lang telin helai hian mumal takin thlan an siam tha dawn a ni a chung te chu kan thlir ho dawn a ni. Han sawi lan tel ve hrim hrim atan helai hunah hian thlek hlah lova tih hi a hmasa ber an zia a ni a. Hei hi an ziah kai ah chuan a hla thei ber an hriat hlat ber te pawh a ni maithei e. Thlek hlah lova a nia a hming hi engvanga phuah nge tih te pawh hriat a chak awm a. An sawi dan chuan thlek hlah lova pa hi mistiri thiam lutuk a ni a. Hmanah ṭiau rala an awm lai daih tawh khan A kawtah lungrem te thil hrang hrang a siam ang chi te a zin vei vak ten an hmuh hian an thlek ngawih ngawih thin a, an thlek nawn an thlek nawn a, hmuhnawm an ti em em mai a ni, a thiam em avangin khawi khat mai hmuh kha duh tawk lovin an thlek nawn leh thin a, zin vei vak apiang ten chutiang chuan a mistiri em em mai a, fa a lo nei a, a fapa hmingah thlek hlah lova tiin a phuah ta an ti a, chutiang te chu nia helai hmunah hian an ziah zing ai chuan a hmasa ber awh tu a ni a, a hla tawh veng veng khawp mai a heng thenkhat te atanga chhut phei chuan helai hmunah in mumal takin ti hian an han siam tha a ni a, a mawiin a hlu dawn khawp mai a. December ni 11 a lo her chhuak a helai lung siam that hun serh an hmang chhunzawm a. Hei vawiina kan thil tih hi thil la tih ngai loh a, hei keini pawh hian kan la hriat ngai loh thil a nia. Lungdawh hian Thanmuala he hun han hman hi A vang khawpin kan hria a, hei vawiin nia thil la awm ngai lo, thil la tih ngai lo kha he hun kan han hmang dawn a nia, thil danglam deuh a ni, vawiin thil kan hman hi Upa Keiran siam a, hun serh min hmansak turin lo sawm a. Le Pathian thu chhiarin tawngtaina hun te an hmang hmasa phawt mai ila a tha awm e. Joshua Bungli changa tanga chang sarih zo hian Pathian thu lo ngaithlam u. Tin Joshua chuan an hnenah, Lalpa in Pathian bawm hmaah khan Jordan lui laiah kai ula, Israel a thlah te a hnam zat zelin mitinin lung pakhat theuh pu ang che u. Tichuan heng hi in zingah chhinchhiahna la ni dawn nia. Nakinah in faten heng lungte hi eng in tihna nge ni le tia an la rawn zawh hunah chuan heng lungte hi Israel a thlah ten Kumkhua an hriat rengna tur a nih hi in la ti dawn nia a ti a. He Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, leilung leh chhunga thil awm zawng zawng te i siam a i enkawl a. Chithah malsawmna i tiam ang takin khawvelah mihring kan lo pung ngawi zel a, a chi a chi te, hnam a hnam tein kan awmna tur te, kan awm dan tur te nangin min rel fel sak thin a. Tun hunah pawh hian hei kan hmuang hian. Sialawk khaw chhungah thlir deng thah chhungkaw ropui taka i din chu nangin i veng a i awmpui a, hun kal tawh tam takah thihna ten tawka harsatna chi hrang hrang te pawn a tlak bawk chho ve thin. Mahse i hum a i enkawl tlat a ni tih a takin kan hmu a. He lungphun ropui tak mai nakin thleng a la tangkai tur an tu leh an fate tuna awm sa te leh lo la piang leh zel tur te pawh an ni ang. Chung thleng tan pawh tangkai tur lungphun ropui an buatsaih thei te hi a va ropui em. I hruaina leh enkawlna a ni tih kan hria kan lawm e. Kan hun hman apiang ah nang in ropui na chang zel ang che. Lal Isua Krista hmingin heng hi kan dil e. Amen. Upa Karen Chiama chungah lawmthu kan sawi e. Heng hmingthang zau hi zai turin kan sawm anga he mi kan thlan siam atanga hla kan phuah tir kha tunah sa turin lo sawm ang. KC Lalmuanpuia report i lo ngaithla ang. A sawi ang khan report tih hian report tur tam ang reng viau chungin report an pek hmasak tur te ka hre chiah chuang lo a. Hmasa berah chuan helaia kan ziak, kan than nung ziak hi kan chhiar chhuak hmasa ber ang e. Thlek thlah lova Dar ropuia Rualmura ah hian sawi ang khan Pu Rualmura hi dinglam leh vei lamah hian a chanchin ziak kan tar bawk a, a laiah hian a thlalak kan dah a ni. Pu Chhuna Chawnbula Kap Chhungi Challiannguni, Thanṭhiangi, Lalchhingi, Rualmura, Ngurchhawna, Saitawna, Ngurthanzami, Hmingthanzama, Thangchungnunga, Thangkhumi, Zakungi, Laithuami, Rikhumi, hei Rikhumi hi ka pi helai hian a dam lai lung an siam nghal a ni. Chawimawi. PC, Tlangval Silalmuan Kima, Lalro Kima, Lalrin Awma, Malsawm Tluang Zela, Rosie Lallungmuani, Lalthamuana, Lalzarzo Zarzoliana, Silarampanmawia, Silalhmingmawia, Lalthakini, Lalfakawma, Laldinpuia Tea, Lalinthari, Silalhruaitluanga. Khang kha helai ziak kan tar a ni a, tin tlai ka ken hmasa kha hi kan pe mawlh mawlh mai a, he kan lungphun bul tanna ah hian hei kan ziak a, a hun hi May ni 19 ah hna hi kan tan a, chuan kan thasel zat hi ziak record a kan chhiar dan chuan tha 143 a ni a. Tin, pawisa heta kan sel cho hi cheng nuai li leh 1330 ni hian an hria a ni. Kha kha an han report thei deuh tluak tawh chu ni mai se a tha nge. Tunah chuan thusawi lam kan hawi leh lawk anga Pi Rikhumi ka pu rual a nupui thusawi turin i lo sawm ang. Hei, vawiin ni hi a ropui ka ti a, a lawmawm a, lawmna hlir lo thusawi tur pawh a awm lo. Chuvangin chhungkua te kan inhmukhawm thei a, Pathianin ro min rel sak a, Hun tha te min pe te a ropui em em a, chuvangin keini ho ah hi chuan hei kan thlan thiam te pawh hi keini chuan ropui kan ti em em a ni, kan lawm a ni. Chuvangin kan lawm zia ka rawn sawi a, ka hlim a, ka lawm a, hnung lama thil awm te ka ngaihtuah duh lo va, kan tu kan pa te hnenah Pathianin malsawmna a pe a, He lai atangin kan lo dang sawn, kan lo dak zel a, tha ni se a, Tate te, Masanga te, Thangdela te kan hotu ten hna an thawk nasa a, rim takin tur thleng hian an thawk a, hetiang hi min lo thlenpui te hi ka lawm em em a ni tih thu kha. Kan sawi ang a, ka pi in rei lo te a sawi ang a an ti bawk si a. Malsawmna chu pakhatna ah chuan Pathian a nia. A tawp ber a ka sawi duh chu thirdeng, thirdeng tha hi vul reng se ka duh a ni. Tawp e. A lawmawm e, ka pi rikhawm hi chungah lawmthu kan sawi a. Lalhriat Tluangi hei hi Sanga fanu a ni, tunah zai turin lo sawm ila. Kan thlatute leh kan u leh na boral tawh te hriat reng nan hmangaih zual ta tih kan sang. Thusawi kan ngaithla leng a, Pu Rochhuangpuii thusawi turin lo sawm ang. Thawk awm a Sanga hian Chhuangpui ten sawi tur tam tam an hre dawn chuang lo a, a ti a. Mahse vawinia hian sawi tur tam tak a awm rualin tawi te ka sawi dawn a, ka sawi hmasak ka sawi hmasak duh pakhat chu tun hun min thlen tirtu Pathian chungah leh a sum leh pai thawhtute tha leh zung thawhtu kan thlah thih veng thlah zawng zawng chungah hian kan unau aiawhin lawmthu kan sawi hmasa duh a. Tin ka sawi hmasak duh leh chu hei kan ute an awm tawh lo va, kan pate an awm tawh lo va, kan ute ho he mite ho hi kan chi bik ange a dang pawhin tangkai vek a theihpa tawkin chhuah vek rualin Kan u te ho hi keini chhungkaw chungah hian an ting zo em em mai a, a chhan chu helaiah a neitu chan chang leh a fawngvuan tu chan chang te kan awm a, keini unau hi an mit kan tlin lohna lai te pawh a awm ang a, an duhthu kan sam lohna lai te pawh a awm ang a, amaherawh chu heng zawng zawng haider hian mawi takin vawiin ni min thleng a ni tih hi Kan sawi leh duh bawk a, tin ka pa bik kan sawi leh ang a, khi ka pa bik khi kan han en a, ah a thil tih that te leh an chhuan zia te, an zahpui lo zia te kan han hmuh hian thir deng tha hi keini unau hian kan chhuang tak zet a ni tih hi kan sawi duh bawk a. Tin, vawiin ah mitin ah an sei tawng khan lungdawh nghal kan ni a, a then laiah chuan kan tap belh pawhin ti mai thei a, kan tahna na zawng hi chu anmahni kan ngaih vawng vawngna a ni vek bik lo va, kan lawm avanga kan mittui tla an hmu ve sela, he inthil tih ropui tak leh chhinchhiah tlak tak hi ka pa te, ka u Thanga te, ka u Zama te khan Min rawn hmuhpui ve se kan tih avanga kan ṭah hi a tam hle a ni. Vawinia hian an sawi tawh ang khan hei lung panga keimahni bikah phun nghal a ni a, an sawi tawh a, ka pa ka u Zama, kan u Lalthakimi, ka fapa Laldinpuia, Lalhruaitluanga tawnga ka u Thanga fapa te an ni a, helam kha chu ka sawi thui vak lo ang a, vawiin ni ah hian Sawi awm chi nge chi lo pawh ka hre lo va, ka tawng tun lo haw lo ula. Kan thih nia min hrahpuitu, ah kan lungngaihna min lungngaihpuitu, kan hrehawmna min hrehawmpuitu te zawng zawng kha kan thinlungin kan theihnghilh lo chu a, kan hre reng chu a. Amaherawh chu kan neih ten a daih lo a, kan thin lo avangin kan zingah in lo tel thei lo va. Chutah erawh chuan in ngaihdamna kan thah hming pawhin kan dil ni sela. Tin a tawp berah chuan ah hei a bul min tan sak a, vawiin hi min thentu Pu Thanglianzau te chhungkua chungah leh hmun hrang hranga sum leh pai thawhtute zawng zawng tha leh tui sengtute leh thingphur khat rawn keuhtute thlengin Kan unau aiawhin thu ka sawi bawk a, he hmun, he hun min hmanpuitu khaw lam hla taka lo kal te, harsa taka vawiin hi rawn hmang tura lo kal zawng zawng te chungah a ka nu leh a fate hi kan lawm tak zet a ni tih kan sawi nghal duh bawk e, ka lawm e. Thusawi bawkin chhunzawm leh lawk ila, Mizoram Party Thusawi turin lo sawm ang. Inniah hian he lung dawh ropui tak mai hi U Thanga leh Mapuia khan 2017 ka pa ka pa rual lut a tih khan an rel a, an relna bul ber niin ka hria a. Tichuan U Thang khan ka bulah sawi a, Keifei ka chuan dam rin hah thil ka hria tum reng bawk a nen. Tichuan sum leh pai thawh te lo ngai nasa an han ngawi vang vang a, u Thang khan an sawi darh kual vel a, u Liana te ho te an hrilh a, tichuan helai nuna Sanga te pa te te tikhan an hrilh kual a, Zau te te ho te, tichuan tun ang mai hian kan ti thei ang tih hi rin ngaihna pawh ka hre lo va, a phur khawp a, ani pawh kha thin a na. Tih dan tur hi a sawi deuh reng a, Mapuia te lo kal apiang hian tih dan tur hi a sawi kual thin a, mahse vawiin ah hian a rel hmasa tu chu a awm ta lo a, mahse hei midang tul tak tak kan nei hi lawmawm hle in ka hria a, vawiin ah hian han tawngtai ve lawk ka duh a. Chu tu thusawi lam chu tawk se, Pathian hnenah kan tawngtai ve ang e. Aw Lalpa, chungnung ber kan fak leh a che, Pathian nung leh engkim i ni a. Lalpa, nang chu hnehchhia te bawih riang pai te misual te thian, pahra te rethei te Lalpa leh Pathian i nih avangin kan fak a che. Lalpa, kan fak a che i khawngaihna kan hmuh hian. Vawiin ni ah hian Lalpa kan Pathian hei thirden thlah ho lungphun ropui tak hmang thei tur a Lalpa mi heti zawng mai min hruai khawm avang hian a hmasa hian lawmtu kan hrilh che a ni. Vawiin ni ah hian Lalpa kan duh ber leh Lalpa kan mamawh ber chu nang mai ni a, keimahni chu Lalpa kan Pathian heti mai hi kan ni a tih theih kan nei lo. Nang chu awm lo ata awm sir awm tawh hnu pawh la bo theitu kan Pathian i nih avangin vawiin hian i hming chu fakin awm sela. He thil deng thlan hnenah hian Lalpa kan za vai mai hian te ber atang lian ber thleng hian a pawimawh ber chu Lalpa nangmah neih hian i tih te tharin min hriat nawn tir la. Vawiin ni hun kan hman ni Lalpa kan tan i chhinchhiah tlak tak lo ni sela, kan dam chhung nia Lalpa kan Pathian heng khawvela kan awm chhung ni hian nangmah ropuina hi Lalpa chiang takin min hmuh chian tir la. Heng kan Lalpa duh tak Isua mi hnenah kan rawn dil e. Amen. Pu Thanzara chu sawi turin kan sawm ang a. Hei kan thlah tu bul chu kan hriat ang hian thlek hlah lo a, thir deng thlah helai hian thir deng thlah tu tih awm tak a nia, thlah tiin kan han dah ta, thlek hlah lo a chhangte kan ti ta a, tichuan thlek hlah lo a fapa hi dar ropui hi la ni mai lo a. He hla lo fapa chu Chawnbura a ni a, helaia Chawnbura hi a ni lo va. Tichuan, Chawnbura fapa chu Rualmura a ni a, helaia Rualmura kan tih lai hi a ni lo bawk a. Hemi fapa te a tute Chawnbura leh Rualmura hming daih loh nana ka pa te unauah hian an hming hi phuah nawn an ni. Ti lai kha kan hriat thain ka hria a, a ziak thuhmun mah se emaw kan sawi lo thuhmun mah se a mi erawh chuan hrang a ni tih kha kan hriat a thain ka hria a. Tichuan, Thlehhla lo fapa kha Chawnbura a ni a, Chawnbura fapa chu Rualmura a ni a. Chuan Rualmura fapa chu Thangreloa a ni a, Thangreloa fapa chu Kawlluaia a ni a, Kawlluaia fapa chu Darropuia, hei hi a lo ni ta a ni. Tichuan Darropuia hi kum 500 mi in a lo se. Pi Lalzamawii Zaia Sawmanga Mamawitei chumi zawh chuan Pu Thangdera'n thusawi kha rawn chhunzawm nghal mai sela a than ka ring a. Ka dawn thin ropui ka ram thin aw ka lai ka lai zual thin e Lalpa hmel ka hmu ve hun tur ka dawnin ka thlir reng thin. Sawi hi thiam a har viau na a, thu tam kha a sawi chi lo a nia, min rawn tia min rawn khap sa deuh nghe nghe a, chuvang chuan sawi rei loh te pawh kan tum ang a. Hun hlimawm tak anga kan han hmang thei hi Pathian min hriatna leh min awmpui la ni tih kan hriatin Pathian hnenah lawmthu kan han sawi mawlh mawlh bawk a ni. Chungte chu kan sawi theih tawk mai sangin. Pial sawm hi kan sawm anga nge kan sawm ang? Aw, Pu Chairman leh Thilden thlah loh kal zawng zawng te tur Sialhawk khawpui zavaiin chibai tha ber kan buk cheu a ni. Thusawi tur tih min hrilh lawk lo a hei min surprise tut mai a, ka lawm em em a ni. Chuan ka thu hmasa berah chuan lungdar atanga lo kal kha ka pu in a sawi lo vang khan an lo kal tha viau mai a, hei Bialchia te ho, Bialthansanga te ho an lo kal a, lungdarah sawnin kan thlah te hetiang ang thlan ropui tak mai hi an lo siam ve a. Ve a tir an nih chuan an lo siam hmasa daih tawh a, chu kan thlah kal zel te chu mi ropui tak tak Usa Khawliana Mizorama PB zir hmasa ber an nih khatiang kha chung lo chhuahna te chu ni a, kan va fang a chu chhanah chuan Rualmura tih te Chawnbura tih te kha An lo ziak thut mai a, Lungdang chu tlang sarih in a hual a, tlang tha lai tak mai an chang a, a ropui a, saw thir den thlah kan ti ve mai ang chu, helai atanga kan sawi thiam dan tur chuan Lungdara thir den thlah te saw an ropui em em a, ka pu Lalbuka tu kha 70 an ni a, khup thum a hmuhna ringawt pawh 70. Chutianga mi ropui tak chu nia, a pawimawh lungdar atanga lo kal te khan ding tu a aw Sawtas te Sawmhiat te Sara te Bialṭia te panga paruk vel lai an lo kal a, chu chu kan thlah khi Thuchheka kan tih mai khi atanga ram lo kal te sawi thiam ve lo a kei chuan min thil vek mawle mai min hruai a tlangah kan va kal a. Hei chu mi thah chu ti kal zel chu ni tia a ropui em em a ni lungdar tlang saw an chang a, ka lawm em avangin chumi chungchang chu ka sawi duh a ni le. Vawiin hian Pathianin thil ropui tak min tihsak a, a hming pawh chu fakin awm rawh se. Hetiang thlah te ah chuan thirden thlah te kha an thiam tawk, an sawi tha tawk ka tia. Rawn chhui ve leh dan pawh ka thiam lo a kei chuan kan unau ten fiah fel fai takin an rawn sawi tawh a, Tirden thla hi themthiam na mak tak mai te kan nei a, tin thlarau lamah pawh hei Tirden thla atanga chhuak te kan ni a, zawi nei te kan awm a, tun tumah pawh hian thusawi te hi min ko ang tih pawh ka ring lo a, phut pawh ka phut lo reng reng a, amaherawhchu. Kan ram leh kan hnam Pathianin a duh a, van khi Lalpa van te a ni a, he leilung hi chu mihring fate chenna tana a siam avangin uluk takin Lalpan a siam a, tlang thianghlim intihnat lohna Kristan a Lalram hi buatsaih a duh a. Nangmah khan buatsaih a duh a, chung thute chu min hrilh a, thir deng thlah te hnenah hian chung thute chu a sawi avangin he kan ram leh kan hnam uluk taka min thlangtu run ral an awm lai tangin ka tan ka serh hrang cheu a, inpuak lai chen hian ka hmel hriat in ni. Mei atan ka ko lo cheu a, lu atan ka ko cheu a ni. Nangni hi ka kraws tuarna hum him turin ka thlang cheu a ni. Ka thuchung hi in tihpuitlin atan ka dah a ni. Min ti a, sai chhum a hmangin run ral a kan awm lai atanga min hual thu Lalpan a sawi a ni. Min um zui ta zel a, thingbul lungbul kan bia kha Pathianin kan hriat theih nan Mary Winchester pa thisenin Sappui biangsen an ko haw a, chutiang tak chuan ropui takin Pathian min ko a, chu chu Daily atana min ko avangin chu te chu kan tir hlet a nih chu. Chuan Sanghnih saw pakua khan ka pa a thi a, hrilhfiah hlek ngai a awm avangin hun min pek takah chuan kan tui sem chhan te, kan cross sem chhan te, Hmui hna huk tur tawng lo dawng kan ei chhan te, kan dai theu chhan te kha Sangni sawmnia ka rawn au a kha tlem te hrilhfiahna hun hi an duh niang tih ka Pathianin a duh niang tih ka ring. Min hrilh lawk miah bawk si lo, min rawn ko ve ringawt a, enge ka sawi ang tih pawh ka haihchham alawm maw. Tah chuan kan rawn au a, Sangni sawmnia chuan Lalpan lawng hmel hmu duh ni. Ka ti a, lawng hmel kha eng turin nge lo kal ang tih ka hre bik lo, ka rawn au vak vak ringawt mai a, Pi Uni phei chuan ah Pathian a lo kal dawn i tihna mi a ti ni. Chuan Sangni sawmhniah chuan lawng hmel a lo lang ta a, Noa lawng hmel lo lang chu chhungkaw lawng, chhungkaw lawng a lo ni a. Noa hun a lo thlen meuh chuan tuina let khan inkhar khip a lo ni ta tlat a nih chu. Lawng chhungah an inkhar khip ang khan Zoram pumah chuan Corona virus hripui a lo leng a, kan inkhar khip ta a, lawng chhungah kan lut a, chhungkaw lawngah chhung tih te chu kan lo lut ta a nih chu. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Mosia huna Tuipui sen kan hlim lawm lamna kha kan kal pel tawh a, Joshua hunah kan lut a, rah chin apiang ramah rah chhuah turin min beisei a, chhung tin te, kei leh ka chhung te zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni kan tih theihna turin kan bialin ropui tak tak kan zai hlim lawm te chu a khar vek a, tichuan keimahni inchhungah min khar khip a. Tunge kan khua pakhat phei chuan in ni ve em a tia Facebook ah te khan ka lo hmu a, i sial ho nge nge chu kan pui thin mawle ka lo ti ni. Chu inkhar khipna boruak ah chuan kan awm a, tawng lo dawng ei tur a ni a, ka buk vek tur tih kha ka rawn puang a nih kha ka pa tih ah khan chuan kan lo ngaihtuah ngai tak tak hlei reng lo nei thu te chu maw a sawi tha khawp mai ni kan tia ka pal liam mai mai zel alawm. Mahse, ka hup tur thu kan rawn sawi a kha hmui tuam a lo ni ta reng mai a nih chu. Tichuan, dai kan theu a khitah khian dai kan han theu tak tak mai a. Tichuan, Lalpa chuan dai a theu ta a, thian leh thian pawh inkal pawh thei lovin, khawtlang leh khawtlang pawh inkal pawh thei lovin kan dai theu chu ram pumah an prin ta a nih chu. Sialhawk nge nge Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan tui kan han sem leh a, tui kut sil kha lo ngai em em dawn kha lo ni a, tui kha kan sem a, ka zah pawh ka zak ve si, kan ruih ni leng bik si lo va, mahni khua in ti ta tui han sem dawt tun mai chu hreawm ve tak a ni. Mahse Sialhawk khawpui hian that takin min lo dawng sang a, Hallelujah! Kut fai leh thinlung thianghlim a rilru engmah lo mai mai lal dah mi ngai lo kha Pathianin a duh avangin tui thianghlim chu kan lo sem ta a ni. Hallelujah! A ropui asin. Tichuan, Isua lo chu, Kraws lo chu, Kraws ah chuan lut leh vek turin, Kalvari chhulpuia lut leh vek turin order min pe a. Kraws kha tih reng te te kan siam a, kan han sem leh ta a ni chu. Zah pawh zah thlak asin. Mahse ropui a ni. Vawiin hian chu Kraws tuarna a lukhum him tur hian he Mizo hnam te hi min thlan avangin thuai leh tih nuam taka kan awm chuan kan rama thil tha kan ei dawn. Tichuan chhum zinna hmunah kan lut a, Sangni sawmhnih ah chuan chhum a lo zing a, Sangni 21 ah a zing leh a, kumah kum bel rawh min tih avangin kumin atang chuan Lalpan ar anga khuang turin tualte tlangah min va khuan tir a, zah pawh zah tlak a ni, a hmeichhia te ar panga han khuan te chu maw? Chu chu thir deng thla atanga lo chhuak a ni. Ti ka sawi duh nih chu kan unaute kan pianpui te khan min lo zahpui ang e, keimah ti ni lo, Pathian hian ka chhungah a rawn ti thin a ni. A chang chuan Mari ang mai khan ka phun nawi ve thin a ni. Van Pathianin he leilung a rawn chhandam dawn khan Pathian ang chuan lo kal se kan hrethiam dawn lo va, mihring ang a lo piangin, bawi ang a insiamin, nang leh kei chhandamna turin Lal Isua Krista a rawn pian dawn khan van tirhkoh khan Mari hnenah chuan, Mari, Pathian ngaihsak zawng i ni, ngai teh i rai anga fapa i hring ang, an ti a. Mari chuan, E khai, ni lo ve a, mipa pawh ka nei hleinem, a ti. Thubuai, hlabuai kha nei ve nak mai ni. Mahse, tinge van tirhkoh khan a ti? Chungnung bera thil tih theihna chuan a hliah khuam che a ti. Chungnung bera thil tih theihna a hliah khuam che a ti thup mai chuan, I thuam zelin ka chungah thleng rawh se a ti. Hallelujah! Keini thir deng thlah a Pathian malsawmna nasa tak dawngtute pawh hi chungnung bera in min hliah khuh a ti thei lo chu kan ti a. Hetiang hi Zoram hrang hrangah te pawh ka lo kal ve tawh a, min hlim kan nia kan pak kher ve sek a nia maw? Zawh leh pi sawm i tih chuan Zoram pumah kun hming ngai sai lo te hi tang hmu mai in a deng chhuak ve a thang va ve a, khawi khawi a mate iaiin a lo kal ve rawh min tia min sawm nasa thin a ni. Mahse hetiang a thlan maw? Thlahtute min thlahtute hriatrenna thlan ropui siam hi lungdara kan thlahtute nen chiah hian ka la hmu a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei dai a ding ngam turin dai ka theu a, min thlahtuten dai an han theu mup mai te hi a ropui ka ti a. Tin, kan tam tham deuh a khawkhing ngawt hi kan ni ve a. Patean a vawkpui tal lek te chu kan kham lo deuh ang, kan phang deuh ang kan ti a, a ti. A ropui sin hmanah chuan vawk khing ei zo thak thak khawp kan lian te kan ti a, a chang leh vawk sum nga te kan ti. Mahse chutiang pawh phang rum rum khawp a thlah ropui Pathianin min lo siam ta a, mahse kan ti ang e. Kan lo tam tham deuh a, kan in hmangaihna hi kan van tlat a ni. A tha tlang chuan maw? Ka nu ni fate pawh i ka hre seng lo thin. Chu mi fa leh te pawh kan hre tawh lo. Chutiang chuan kan lo kan in tha pelh deuh mai mai a, ka nu ni fate ngawih ngawih fa leh chhawng te pawh kha kan in hre tha rai lo a ni. Chu chu kan in hriat khawm leh a. Hmangaihna a in in hmangaih hian ka zirtir te ni tih an hriang a ti. Chu hmangaihna chauh lo chu tumah engmah ka sulh thei a, chu hmangaihna kan in zirtir leh theihna tur chuan leh lungrualna kan neih leh theihna turin he thlan siam hi a lo chhuak mai a ni. In han in piang a, tiang in tin tiang a, a lo kal zel ang a, a hma aiin in hmangaih daih dawn. A mak lutuk asin, thil hi tih ho loh chuan kei pawh Zohera ten hawizawl nei sawm i ram thu te rawn sawi leng a, kan ram hi Lalpan a thlang a nih te rawn ti leh vel ang a, vanram te khi sawi bo leh lo chhuam chu a hlauh pum em em in lo tia. An an kalna chuan min sawm ve a Zohera te chuan Pu Zawk Hur Dawla nih mla naupang ber thin PC a nih kha mi fapa kha a nia mi han biak chiang a, Pu Sawmi va lo ngaihawm em em. Kan tina piang ai lo kal ve dawn nia, thiak ah ka birthday kan lawm dawn nia tah chuan thu i sawi ang a ti mai sin. Ka va sawi nghe nghe a ni. Chu nga ti nge ti chuan kan in kawm a, kan sawi hawm a, lungngaihna kan in tlawm, rit phurh in chhawk tawnin Kristian kan in suih khawm hi van lam tih dan a ni. Kei leh ka chhungte zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl tawn ni a tih ang khan A, Upa Sena'n a rawn thlan te kha mawi kan ti lutuk a, Makiman Pu Sena ko reng ka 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 ko Sena chu thu va lo thiam em em te inthlang fuh thiam ka tih kha ang te pawh kha kan thlah te kan nih lo ang ang a tia ka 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 pu tham leh la khan kan nihna a rawn sawi nih kha maw chuvangin Hui aw kan chhuah tur a nia, kha mi kha chu mi fa a sin, chu mi te chu chu mi te fa chu sin kan tia kan inzawn chhuah zel a, chhungkua kan inhung that a, kan lungrual phawt chuan engmah in min ngam lo vang. Israel fate pawh kha an tlan chhiat reng reng khan han en ula, an tual dawi ni apiang khan an inlungrualna kha a tla chhe thin a ni. Heti taka thlah tu ropui a Isua pawh kha thlah na atangin lo mi kan thawk kha a lo thawk kha. Chuvangin thihna lo hi chuan a inhmuhkhawm nei thei lo. Chu thihna chuan a ni mi zawng zawng tan tlatna famkim a rawn chhuah ni. He min thlahtute vawinia pawh hian Kal lo thei kan ni lo a, a kan kal ve ang chu kan tia ruah kha rawn sur ta siap siap sia a, kal leh a va peih awm lo mawle tlem mawle sial ho chu zo sia a vawt dawn a, kan fapa lian zawk kha in kal tho tho ang in ti kal lo theih kha a ni lo a ti nak kha nia, a chutiang ang chuan. Tih tu tan mah kan dah tur a ni lo, tih tur, thah ten tih tur an rawn sawi chuan kan ti mai zel tur a ni. Huaisen takin kan kal ang a tih te chu a Pu Pu BG sawti laiin thlan ropui zia leh kan min thlah tu te kal zel in chhuina kha ka sawi thiam lo a, mahse lungdarah chuan ropui takin a ding a ni tih kha ka vawi nia hian kan sawi ri ve leh duh a, tichuan he Sialhawk khawpui Heti tak maia Pathianin a min koh hma tha a, a vawi kha chu a tawp nan hma tha hi a dang lo va, a kan Sialhawk atangin kan kal a, Aizawl ka u kan lo awm na lutuk hi chu a pawi tak tak a nia, khawpui hi a hla si a tia, Khawzawl zawnah tal te hi chuan lo awm ila tha tur a nia tiraw a tia, a lo pem ta a ni, Aizawl hnaih em em ah chuan mahse. I pianna ramah kir leh rawh tiang mai khan sial haw ka ni ka duh ni ka lung a leng sial haw ka haw hi ka duh ni tia hei a haw leh tlat a min thlahtute thlan bulah ngei hei ti hian a hmingin in te sa ve a helaiah law tei te tiang hian an lo awm a thlan veng tuin ni tih kha ka thinlungah hian a awm tlat a ni maw tichuan vawinia hun tha kan nei a hei Masanga te inlungrualna chuan enge ni a tia sawi kha. In inlungrualna chuan Zoram tharah a then kai ang cheu a ti. Pastor Chhawna hnenah chuan, Chuvangin lungrualna hian thil tha min chhuahsak thin a ni tih te kha i kan sawi puat puat dawn nih chu. Kan hun lo kal leh zel turah ram tha leh ram thianghlim Pathian min pe zel dawn a ni. He thla hi dam reng sela, tirhbeng thla zawng zawng lo hrisel ula, lo dam ula, Pathian nangmahni ah lo kal tlang sela, Thlarau Thianghlim zai ngai lo awm lo tih hi kan chah duh chu ni e. Chu chu ka sawi theih tawk ni se, Lalpan kan tih rih chhun te kan zah tan malsawm rawh se. Ka sawi lan duh em em mai a awm a, hei thir deng tha hi kan ti teh fo a, khawi atanga rawn chhuak nge, khawi lai atanga rawn ding chhuak nge tih laia kha a bul. A thir deng phah nihna lai taka kha he kan sawi leh duh a, he kan sawi lang lo thei lo a, hei keimahni hi chuan thir deng phah kan inti lo a, mi atanga thir deng phah tih hi rawn piang a ni, mi hrang atanga rawn kal thir deng phah tih hi thir deng phah rawn chhuahna bul a ni tih kha he kan tarlang leh duh a. Chu chu he a bul nge kan hriat kha han ta lan kan zavaiin kan ding anga Lalbiakna kan sawi rual dawn nia lo ding ang u. Tawngtai ang kan pa van ami i ding zam rawh se. I ram lo thleng rawh se. Kan uar taka chaw kha ei tur a ni. Chawnawi dahna hi hetah bawl ban thang lamah hian chawnawi dahna kan buatsaih e. Chawnawi chawnawi dahna lam kha heh darh mai mai loin chawnawi nawlah khan heng pawh kha chawnawi dahna bulah khan tunah hian Takin kan ei theuh tur a ni. Vawiin ah hian dawhnawn kha hreh hauh loh tur a ni. Kan phuar ngei kha. ei tur a ni. Chaw kha dawh nun kha thei a ni tih kha hria ang aw. Inpuar khawp tur chaw leh sa fatu ten an buatsaih a nia. Khualkhua atanga lo kal te kha sa te kha dawh nawn leh tur a ni.